keimi hlon do thanga keimi mihring sakea chang thei chan chin hi kan mizo thon thu ah hian kan nei nual mai lal ruang ale ke chala thon thu ah te pawh khan kan hmu ani kha hetiang ang keimi mihring sakea chang thei te le mihring ram sadanga chang thei thon tu hi khovel nam hrang hrang pawh hian an lo nei ve nual maya sa pho te pawh khan wer tiger wer wolf wer bear ti te pawh an lo nei ve tho maya hengai dan hi engtik hun lai atanga ron chuak nge engbe chana ron piang chuak nge ti chu hriat a har to viawanga zirmi then khat chuan man lai a ngai dan pakhat ramsa te hi ke ni mihring te aya thil thi thei zoga an ngai dan atanga chutiang ang ni chang na le ngai dan mol mang tak tak le doi thil vel hlau lai atanga ron piang chuak ani an ring ani engpo ni se kan mizo thon thuwa keimi chanchin kan nei ngai nomber pol chu londo thanga te u nau chanchin hi ani ome man lai hian papakhat lai za hreliana an ti hi oma fapa pathum aneya au pa ber chu londo thanga ani a an milai chu lai cherno ma ani tin atlum ber chu za shama ani a farnu pakhat chau an neya a ming chu ngun chiangi ani nula mel thatak mai le hlaphu thiam tak mai ani londo thanga te u nau thum chu in kom ngei tak mai an ni a an chaka an felin an mel te po acha em hloma nula te po in an ngai zong viau thina an khuwa chuan bilang sar ber le ko sa thei ber chung an ni thin an farnu ngun chiangi po chu an farnu nei chun ani a an duatin an hmangai em a an wang lai chuan an kho sa thei boka an na tho po an phalmang thin lo ani an kho sa thei in an nuam sa e ti mai la mi te ang bokin lo nei mi le lo thlo mi an ni ve thowa amei ro chu tai ma tak le in kom ngei tak an di awang chuan an ti apiang hlim takin an thok zel thina mi te ang bokin du tu le an samin nupui fanau nei an ni hun tur te chu an ti fo thin ani lo thlo hun chuan lom te an nei thina nula te po hian an ni u nau lom chu an chak em thin ani then rual kom le han ti hlim hi an thiam em boka chu tiang mi le chung kwa ni ma sela upa ten van duaina le phar char atlai lo an lo ti angin an chunga van duaina lo thleng chu mak tak mai le rap thlak tak mai ani chung khat lai na te tan phei chuan dam lai lu sun ni na ani a thil mang an thlak tak mai an chunga lo thleng tatlat mai chu hetiang hi ani kum khat chu londo thanga te chung lo chu akang thalo viau maya ni tin mang an kho thina kangwar ni sa a chuan tui te hi a hal du na samai si a tin an lo lama chuan tui la chu awang riau mai boka chu wangin tui thol hian tui an pai thin ani ni khat chu khuwa asa zual em maya an tui thola tui chu an tlak ta thuai maya chofak kham hnu loka chuan an uber hlon do thanga chuan tui ka juk zong ta nge tikhan lo thok zel ru atia wawa chuan tui zong tur chuan alut ta a tui chu awang na sakhop maya azong tamaya amulei thei si lova a tui la chu a hal to em mai si a amangang hle to maya wa po awak thape to lo ani a to pa chuan khiang pui korong chunga tui tling sen duk kuk chu amuta a alom viau maya tui chu kut pha in a thuma a in tabor maya a in bang chu a tui thola athala a u nau te tan khan a hon sak ve ta a u nau te la kha tui hal le dang rovin an lo chaw der maya a tui ron hon chu a han tul ve ta a an lo har ta a an nom viau ani ma se nakin deuh hon hun nai lama chuan londo thanga tin chu a lo piang dang lam ta a makti taka an en reng lai chuan sakei tin ang mai a lo ni ta a u nau te tin po chu a han en chuan chu tiang vek chu a lo ni ta a mak an ti in rap thlak an ti ma ma se ti ngai na om chuang si lova ti chuan rei lo te a chuan sakeya an chang ta vek maya londo thanga lai cher no ma le za shama an u nau thum chuan sakei an ni zo ta a me sei pui te an neya kangwara chuan an pathum chuan an in chaya an zuang ta ziai maya an tlan vel thial tamai ani papakhat fe hong hian amua londo thanga te u nau ka phak vel le ka hril nge ang ati a
ma se an ni u nau chu amuta si lova in thlengin atlan tamai ani nakin dewa chuan an wawa sakhi alo hu ka sakei an ni ta ka wang chuan an u nau thum chuan an va tawata rang tak mai chuan an mana an pot dar tanga la in lampo a holovin an ombo tamaya an chung te chuan angai nan shelova ma se papakhat londo thanga te sakei chan hnu a ral khat atanga mutu khan an pa hne na chuan an thlawlaya sakei pathum amu thu kha a hrilta a chu vel le an mang an azual ta a sakei in an u nau thum chuan a se ta ni nge in an ringa rin lo thei po ani bok lova ti chuan a khomi pui chuan an zong ta a sakei hnu te chu an mu chiar dupa ma se an ruang po an mu si lo an mang ang ma ni thum lai chu an zonga an mu der lo maya mi zong zong in an ui ma an nu le pa la chuan an chuan thin te lul nen an lungai maya an trap tamai ani ma se rin lo takin ni thum hnuwa chuan an chem te le an hna tho kor te nen an pathum chuan an lo ho le tatlat maya mi te le an chung te chuan mak an ti viau maya engti zia nge ni ti a an zola chuan chan ngai na po an hремang hek lo engpo ni se an lom le ta ma an chungin hlim tak chuan anom le ta ani chuta chin chu an du huna sakeya an chang the tatlat maya rei tak chung chu khuwa a mi te la chuan an hre hau si lo an khuwa a chuan sa atla fo maya chumi vok chu sakein ala ti om ta fo mai mi te chu an mang ang sot ta hle ani an farnu ngun chiang ka chuan thil pakhat mak ti deuh tak an neya chu an khuwa a mi te vok sakein a se jin te lul nen an ni vok chu engma ati ve hau lo tin sa atla ka piang hian anu tra te chu an vain ina anom ngai hau lo ti kha a hretlat bok ngun chiang I chuan chung chu apa a hrila mak an ti dun ta viau mai ani an panhi chuan londo thanga te u nau thum om zia hriat tumna kha an nei ta a arukin fe na tele zan an len na te an en thlaruta a topa chuan an hre chuak ta a keimi a an lo chang an reng maya an khuwa a satla zong zong te kha londo thanga te u nau ti ani ti an hre ru chiang ta a an mang ang ma poi an ti mai thina ma se ti ngai na aom si lo nakin dewa chuan mi zong zong hriat alo ni ta a an ma ni point in thu breng thei ni in an hre talova ti chuan mihring zinga po an cheng talova an wak chuaka khotin maya an hrang ta a an hlau mai ani pasal tha po an pasal tha lei theilowa fe te hi an kham thiap thuap fo mai ani londo thanga chuan a u nau te chu film khur tur in a hril fowa tin ama takhi chu a u nau te angin a sang na sa ve mang lo reng boka ran an se jin luat tuk te hian a u nau te chu a zil thina ma se an sot chuang lova an ngal maya reivak lova chuan lai cher no male za sha ma te chu pasal tha in an kap hlum tamaya ti chuan londo thanga chau chu om ta a chuta chin a ero chuan londo thanga po chu a sangin a kol ve ta le mai ani khopakhatha hian nulatlei rolte hi oma nuhron sual tak mai hi a hrona chu khuwa chu londo thanga hlavin fe an kham thup mai ma se kha nulatlei rolte kha chu anu hron in thingphur tur in atir lui tlat maya an hial ngam si lo a chuak ta a thingphur tak ngial po in tu ma dang an chuak ngam lova khuwa atanga hla lo lungdo omna awa thlen chuan tlangwal mel thatak pakhat awam huta a ama chu chak om le lian tok tak ani a lungdo a chuan alo thu ani tlangwal chuan nula tei rol chu mel tha ative le mai alo bia a hei engti zia nge in khuwa ami tu ma an wak chuak na nge mithi an om ni alo ti a nula tei rol chuan londo thanga a hranga tu ma chuak ngam an om lo ani ati a engti zia nge nang ilo chu ngam si I hlau ve na nge ati a nula chuan hlau ve te lul mai ma se ka nu hron in min tir lui tlata kanial thei si lova ka lo kal mai ani ati a tlangwal chuan ani tak chu kal ro ke man ka zuyang che hlau reng su ati a thing chu an fom dun ta a tin thing an fom zo chuan tlangwal chuan tikhan ho ta wang la hetilai atang hian kalo enjui zelang che khilai tlang I thlen ma khian
lo le hoi hau su la tlang atang ero khi chuan min han en le ang che I thing phur kha chu sum huna ke ulovin tual la ya ke ula in ron in tlaya seng tura atir che po in seng du hlek su ang che ati tlata nula chu lom takin a hota a tlang chu a han thleng ta a dai bullok ani to a ta chuan a han hoi kir ta a londo thanga kha sakei lian em maya alo chang to a chumi azuk mu chu a launa sakop maya atlan hota ani in a thlen chuan a thing phur chu tuala nge chuan a keuta a khuwa alo tlaya a thim thut thut to a tuala thingkha senglo alo nita a anu ron chuan thin ur takin thingseng tur in nula kha a han tira ma se londo thanga hril lok ang nge in a hnial tatlat a chu wang chuan ama chuan ang chungin awa seng dona a han ti khom man chawa londo thanga chuan ala ta lop lop maya a se hlum ta der mai ma se chuta tanga rei vak lova chuan kha nula kha alo raya fapa aron ringa londo thanga thla de bul chu alo nita ani londo thanga hian kho pakhata hian nula hi arim thina anula rim pa chuan an ran hi a se zia maya a khua ami te chu an mang ang hle maya ti chuan an kholu dona chuan falpui an kamta a ma se londo thanga chu him pial hian a chuak zel tho maya ti chuan abial nu chu a khua ami te chuan an min ta a abial nu chuan londo thanga ne na chuan an falpui kam kha engtin nge iron kalpel thina alo ti a ani londo thanga chuan mi pa te chuan kan zuan khum jek mai mole ati sam et maya ma se abial nu chuan ka oilo I hel thina ni ang ka mu lai nge ya I zuan khum lo chuan ka oilo alo ti tlat maya londo thanga chu atlom ngai hle maya ti chuan abial nu mu lai chuan an falpui kam chu a zuan khum ta jok maya an zuan khum le le nga la ma se abial nu chuan anhuaya khan ilut ngamem alo ti le ta zela londo thanga chuan anhuai a kalu te chuan min del anga sin ati a abial nu chuan ilu tlang ngam lo chuan mi pa ini lo ani ang alo ti le ta tlat maya londo thanga tlom ngai chu an fal hnuaya chuan alu tlang ta a athang chu atipera adel tura an siam chuan aron del ta a ma se londo thanga chu sakeya changa adel tu thing tum lian pui mai chu atlo kang vu maya abial nu ne na chuan ka du chuan awai hian ka ti chevek theasin ati a abial nu chuan khatia tlo kang vu lo khan han indel tir chinte in del tir ngam lo chuan mi pa ini lo ani ang alo ti le ta zel si a bial nu tem ha a mi pa ni lo anga lan chu a hre ve sia wang chuan a in del tir ta a tho chuak le zo si lova ti chuan chu fal chuan a del hlum ta ani an ti londo thanga bial nu hi amhing chu trial tangi ni in an soi